Chibai vek ule. Ka hming chu Vicky a ni a, hmeichhe naran ve tak ka ni. Mahse, ka TikTok ah chuan follower mi nuaih khat ai tam daih ka nei a ni. Ka neih theih dan chu hei hi a ni. Dik taka sawi chuan lar hi ka duh miah lo. Ka thiante ka kawm tam a, mahse ka lar chuang lo. A tirah chuan TikTok ah pawh follower za bak ka nei lo va, za pawh an la tling tha em em lo. Ka thiante deuh vek an la ni zui. TikTok hi ka hmang zen zen lo va, ka phur chang leh ka thiante ni tura min tih chang bakin ka ti ngai lo. Larna chhan tur hi ka nei lo takzet. Nikhat chu ka follower an lo pung vak a, mak ka ti em em a. Sangkhat an tling a, sanga an rawn tling leh a, thla a ral leh phei chuan mi singkhat zet ka nei ta. Tute nge anih tumah ka hre bawk si lo. Follower ka nei tam tawh em avang chuan video pawh ka siam nasa ve tawh em em a. Ka thil tih engkim chu ka post a, school ka kal atanga ka haw thlengin. Chu thil chu blogger lar tak tak te tih thin a ni reng a ni. Kan class a milar pakhat Elizabeth pawhin a TikTok account ah mi sangkhat bak follower a nei lo a, ani ai pawn ka tam tawh bawk si. Lar hi nuam ka ti ve reng. Ka thiante chuan ka chik hman min zawt a, mahse ka nui ringawt. A chhan chu eng chik mah ka hman loh vang a ni. Mi tu pawh chuan ka bula awm an chak em em a, star ka ti tawh a ni. Ka la hre lo cheu. Ka follower ho te hian engvangin nge min follow sup sup le? Comment na ah pawh ka tawng hriat ngai miah lovin an rawn comment bawk a. An ziah chu hriat tumin ka google a, ka nalh zia te, ka hmelthat zia te, Ka talented zia tiin an comment hlawm a, chuan Rose tih a tam tak zet. Ka lawm hle a, Rose pangpar mawi tak nena min khai khin chu. Thian ka thlan kawngah pawh star ka ni tih hre ranin thian ka thlang thin. Thil changkang nei te leh pawisa ngah te ka kawm tlangpui a, tichuan tei chhuakin video te ka siam a, ka post leh thin. Follower singa ka nei leh ta. Kan khuah ringawt pawh hian mi sing hnih vel chauh an awm a nia. Tunah chuan ka rin dan chuan school ringawtah pawh ka lar tawh lo. Khawvelah hian ka lar tak zet tawh a ni. Promotion te ka dawng hial a, ka lawm em em a, ka remsiampui ta a. Korean cosmetic ka fak thin a, a chang chuan product te min pe tel thin, pawisa ka hlawh ziah bawk. Tunah chuan mi singkua follower ka nei leh ta, ka hlim tak zet a ni. Mahse ka thiante chuan min kawm duh tawh lova, min be duh bawk si lo. Anni chuan ka follower chu ka siam chawpah an ngai tho va, anni chuan hmeichhe pangai ve maina tiang follower ngah hi a awih awm loh thlawt. TikTok pawh a hmang zen zen lova, engtinge tiang hian a ngah thut theih? an ti a. Ka follower zawng zawng te chu Chinese an ni a, ka follower ho lah chu ka siam chawp a ni lo tih finfiahna ka nei der si lo, min follow ringawt kha a ni a. Ngaihdan hre deuh ka nei ta a, chu chu an zinga mi pakhat chu a chhan zawh a ni. Comment lam chu ka han en a, mi pakhat chu message ka thawn ta a, English pawh a lo thiam ve hle a ni. A hming chu An Tae Hyun a ni a, Korean niin K-pop a ngaisang em em bawk. Kan inhriat hnuh chuan engvanga anni ho hian min follow nasa em em nge tih a ka zawh chuan ani chuan I hmelthat vang te leh i talented vang te a ti dawn emaw ka ti a. Mahse ani chuan thil mak tak min hrilh ta tlat mai. Hmeichhe pakhat thlalak min lo thawn a, kan in ang tak zet, keimah ka ni emaw ka inti hial a ni. An tih hian chuan ani hi K-pop idol a ni a, a lar em em a, a hming chu Park Chae-young a ni a ti a. Park Chae-young fans pakhat chuan ka video upload pakhat chu hmuhin a share darh ta chiam mai a, amah ka ni emaw an ti a, chuan comment na a rose an ziah pawh kha pangpar lam a ni lo tih ka hre chhuak ta. Chuan anni ho zawng zawng kha Chinese an ni lo, Korean vek an ni. Rose ka ni emaw tiin min follow mai chauh a ni. Milar ka an avang chuan larna chauh nei lovin sum pawh ka la lut bawk a. Ka follower ho hnenah chuan ka insawi fiah a, Rose ka ni lo tih te, ka stream naah chuan an comment chhe hlawm ngei mai. Min dem hlawm em em a, I larna hi Rose tan vek a ni, nang kha engmah i ni lo, ka chap ta char char a. Thudik vek an sawi bawk si, ka stream na pawh chu ka delete vat a. YouTube channel ka nei ve a, tah chuan video te ka upload ve thin. Mahse subscriber sangkhat bak ka nei lova, chutih laiin ka TikTok account hluiah chuan follower nuaikhat ai tam mah ka nei a, ka zak zawk em em a. Midang pawn min hmusitin nuihza siam nan min hmang hial a. Rose tel lo chuan engmah ka ni lo. Ka TikTok account leh YouTube account te pawh chu ka delete vek a. Tunah chuan kawm tur tumah ka nei tawh lo. Keimah chiahin ka awm. Tunah chuan Rose hlim thla mai chauh ka ni. Pawi ta ber mai chu Vicky a hma mi ang kha ka ni tawh lo a ni. Ka inzawt a, enge ka duh? Mahse, tiang zawng zawng a thlen hnu chuan ka chhang thei lo. Nun pangai ka hman hun chuan thian tha leh keimah ngei pawh ka inhmuh chhuah ka inring tlat a ni.